US hian aliens how technology alo thukru rengem heng extraterrestrial life kan ti ang hi an thei reng angem kumenge mozat liam ta khan hetiang zo na hi alo china tuna thuthar kan shat le phei chuan zo na tamzok a sam nge arin heng mi pathum thu soya changkhian zo na tam tak theya US Navy pilot lo ni to chin Ryan Graves te US Navy commander lo ni to chin David Fravor le US intelligence officer lo ni to David Grush te heng mi pathum te hian US Congress hauma a thu tiamin an thil shat le mu te chu an soi chhuaka heng thungai thatu te zinga hian mi poimo tak tak te talin Republican le Democrat lawmakers te po an telani heng thu she tu mi pathum te hian enge an soi chu UAP kan ti unidentified aerial phenomena thleng thlok thei kan ti angkha chumi chanchin chu an soya heng mi dena an thu soi hian national security le US sarkar in athuru von himna konga ngong enge mo chen anei theiani an thu soi hian mi tam tak thin ati chong thei le bokang amasa in US Navy Lieutenant lo ni to chin kumsom thum pasari mi Ryan Graves soi dani dawngai thaila heti hian soin American Borak airspace a hianin UAP semo UFOs kan ti ang hi thanem tak an oma mi pahni khatlekin an hmu mai ni lawin sipai rual tele commercial pilots ten an hmu thu asoya US sarkar po hian heng zungzung te hi asia ma ero chu thu ruk emozep tat adu jok thu asoi tel boka kumsang ni som ni pakhat hulama tangphei khachwanin heng UAP semo UFOs angchi video omna reng chu an thukru vekani heng an che dan le hetiang chungchang reng an thu ruk le an zep tla thianin an mania sha thiam lo na le makti na le zona tam tak apek thu asoi bokani adot le chuan David Fravor kan neya ani hi US Navy commander lo ni to chin ani a ani hana soidana chuan a co-pilot nen chuan tuipuya thilwar maktak mai an hmu thu an soya an han ensian nu chuanin thilwar mum magdeu mai ani thu an soya pingpong ball ang hianin a cheneu ni in an soya chumini chu San Diego a chuanin vambo ruak a thiang ema chuma omlawa ni po asa chha ema tin thli po nasalo takin anwam tok chawin atho hewa chuti lai tak chuan chu thil chu an hmua tuya chang chuan chu thilwar liampui mei chu aron chhuak ni in an soya atho pui pali te nen chuan an han chua chu thil mak tak mai an hmu chuan chik takin an ena tui hnuaya changa aron chwa chuan a che a pingpong ball a sot ang hian tui chunga chuan a chevel ani apathumna le atopera tan chuan David Charles Grush kan neya ani hi US intelligence official aloni to china ani hian asoidana chuan America hianin thona mishing nilawin angkhal thei chi am nei ni in asoya hei hi apoimo thu le kan ngai ven apoimo thu asoya US impon lama changa thiamna mo extraterrestrial ho thiamna amang nia an soi chu engtik achanga lo thlenge ani ti zona chu heti hian achanga heng thiamna sangjok te hi UFOs te anga soi ka du lawa ma se non human mishing ni ve lo ti a soi ka du zoka ti in zona chang zelin heng thil thiamna sangjok te US sarkarin an mani ral thuam siam nan te le an mani chunga aman hi nasa zoka en thak le ngai poimo achulani ti chu enge an ngai dan ti chuan an zawai chuan apoimo thu le om nge ani ti an mu thu te an soyani US in alien a thuk ruani ti hi mi pakhat mai nil mi pahni mai ponlemi mi pathum rin tlak tak te achangin kan shia a nangin enge ingai vedan kum enge mozat liam ta chuan mi tam takin UFO san omani chuta chuanin sarkar na thuk ru ni ti te soidan shang atam emema ama ero chu engber nge thu tak ni lo shiat har emema ama ero chu tu na chuan mi pathum mi poimo tak le an thu soirin om tak te achangin hetiang thu kan han shiat chuan ngai poimo a uluk taka bengkhon a hun viawani Ryan Graves F-18 pilot ni in America ina remna le mwanna om theina tura terrorist te do tura Afghanistan in dauna hmuna atir kha ania Charles Grush po hi combat veteran Afghanistan a zawzukal to kha ania unidentified aerial phenomenon task force member nilaya nia
he programi UFO an mu chungchang te zir chiang tura Naval Office ina adina nia David Fravor hi Top Gun Naval Flight School atanga graduate ania USS Nimitz F-18 Squadron Commander ani chin boka kumsang ni pali khanin Southern California vaukama an thola yin UFO hi amu phasak ber thua soya heng mi pathum te hi miron kai le zaom takle midik tak an ni hloma lardu wanga hetiang thuron soi hi an ni arinom lawani an tumber po mi ten an muthil na lakata ron har chhuaga engthil nge thlengti an sha theina tura ron ding chhuak an ni a zona theta chu an thu soya changhianin ra chhuak tur chataka omangem ti ani keini chuan engma kan sheri law kan lo sha chawangin America chuan sarkarina fund apek vek mangin Paul som pahni ngot me UFO chungchang zir tur hi andina Project Blue Book Project Grunge Project Circle Project Sign Project Silverbug ti te heng te hi atlema zong kan ron soi thei ni se heng investigation zong te hi chhanna chiang kwang engma lawin anti top veka ani le enge America chaw ani bi kang scientist mun shang mi te chwanin a civilization dang anomem ti zongin kumenge mozat an lo be to a chen chuan he cosmos ke mani ta vekani ti ten an soya a chene ro chuan chu tiang ani an rin lo thu te an soya ama ero chu tu ma in aliens and UFOs mangin minun tlo ani ti hi an soilawa tu man an chelo bok Amairo chu thil cha mutur chuan hun adwa scientist upon scientific technology mangin thil shang le mun shang an tlo po in an zir chhuak zela heng mi pathum huaisen taka ron pen chhuak te wang hian zona shang a chana kan sha lo de chu chana alo om nge be se na nen i lo thlir rengila chana mu hun po om theima na